kum sang ni lai liam to a thil theng kha o ma chu Israel fa te chunga thil theng kha ani lal a haswera lal lai khanin mi pakha da o ma ming chu hamana ni hamana khan Israel fa te kha ti chhia ta ti chi mi vek kha atuma atum da nang khan thil kha thleng lawa pathian kut aron lan wangin hamana chuan Israel fa te ti chhiat atum ain ama chu ti chhiatin alo om ta zogani ti chuan purim kut kha lo piang ta chu Israel fa ten hne na ni andom na ni alo ni ta a heng thil zong zong hi Persia rama thil thleng ani le nge Persia ram chu niang le kumsang kha zakwa somthum khan Persia chuan a hminga thla ga Iran ti alo ni ta a Persia rama khanin hamana hi lalber tha changdol tu ani a ti chuan tunlai chuan racia kha om vele ta a ani po kha Persian Iranian pa ani a thu nei na aron nei ve ta a juda te a ho em ti chhia ta ti mang vek kha adu bok hamana khan judami te kha ti boral vek adua chu tiang pokin raci po hian Israel po khuti chhiat vek adua ti boral adu ani hamana kha Persia ram optu hnuai chia atha changdol tu second line in command ani a chu tiang pokin raci po hi lalberdot tu ani vele che aboka hamana khan amel majda te kha ti chimi vek adu ba ka mordekaya mel makum hlun khailum na tur ado tir boka judami ahwan na kha nasatakin atilangani racia le hamana hian in annala ya omem o omte reng mai racia hi butcher of terana mi swatu tia shat larani a mi tam tak khwadron le lauron ani a mi tha na ale an mani ti hlumna a nasatakin a in nam hnoi boka Iranian How That Commission a hianin an prominent judge ani bok Iranian stam takte chu trial om si lavin an thi tur thu apuanga an mani ti hlum tu tur arwan ngal zel boka a mishing puite chunga anun ronem wangin mani mishing puite chunga thil swal ti tua pu alo ni to bok hamana khanin ami hwat te kha an thi na turin khailum na do sa na siam tira racia hian mi ati hlum te hi engtin nge ati hlum ve khailum na do sa na khailum ve ni mitam tak chu tiang chuan ati hlum bokani the hanging judge tia kawani chu tiang pokin hamada po khan juda te ahwat na awang khan khailum na do san alo siamani kha oli heti han lo soi tailam hamana kha Persia rama khan lalber tha changdol tu ani a juda te ahwat na awangin ti chimi vek adua tin an mani khailum na tur do san po asiam tira chu tiang pokin racia po Iran rama an lalber dot tu thachangdol tu ani veli a juda te a ho emema tha chimi vek adu boka tidmi atha in khailum na do sanga khailum chin bokani hamana ni na ron phochwak zo tu chu history a hian ama che a hi ala ome tin racia hi Iran president Israel beima saberani boka Israel kha airstrike mangin lo be ani kha pathianin engtin nge asoi tupo Israel khoi chu amit note khoyang ani thu kha asoya racia thil ti hi thil hlawom takani ti chuan hamana topna chu engtin nge lo om tak ahwat an mani ti hlum tuma ave te khailum na tur do sang asyama nge chuan ama chu khailumin a om ta ani chu tiang bokin racia hian in khailum kha warviau ma sela Israel abeina chu wambo rock mangin ani a Israel leilunga tlaturin rocket akapani chu tiang bokin athi na chu borok mangin ani achuan na thlo na chu ama leilung nge Iran leilung nge ya tla in athi phata ani hamana khailuma om khanin judami te khan mun shanga khan an lo mani chu tiang bokin racia athi khan mun shanga chuanin sunin tuarma sela terana te Israel rama te chuan an lo mani an mani tha chimi tumtu le mitam taklo swa to tu chu athi na chuan lomin fireworks te an hala Iranian pakhat chuan heti hian na soya history a avoi khatnan mi thona an che chwala dam kho chuak an om an lau ber chumani anti Ezekiela hrilhlawkna racia hian October ni sari athil thleng nen khanin zomna neya Iranin Hamas sum le paya an chan puitlat awang hianin Israel ten Holocaust nuwa hun har sa takle rap thlak tak an ton kha alo thlen phata ni khathil tlenga an shwai tu bo racia hi ni
Bible chuan Ezekiela khan heti hian alo hrilhlawka Israel fate chu an mani rama shwai khoma anom le huna chuan ram pakhat Paras chu Persia ti na ni a chu tu na chuan Iran ti alo ni to a chung ho chuan an do le tur thu alo ziaka sipai thachakna mang hian direct tak chuan Iran hian Israel hi ala beimi alawa ama ero chu kha thil kha April ni sompali kha nei thak dor mai ani Iran chuan Israel chu ava beita a rocket tam tak aka pani ti kan shat kha khang zong kha Ezekiela hrilhlawk na nen khan alawin mil vek mai ani ani na taka chuan Ezekiela buwa alawin zia kangin Israel ram chu sipai thachakna manga ronbein a omle ta ni engtin ge Ezekiela khan alo shiat pathianin a shiat wangani kha Ezekiela hrilhlawk na kha azawai athendik na an chuang lau ama ero chu a inchan na tora step poimo tak ani thungsi chu hrilhlawk na ron thlentir dik tu nai ber chu reisia khani leya hian ron tla thla ni tlanga aron tla tichuan Ezekiela bung somthum pariat le thum kwa kha I chher chuanin I she thiamang ikut veilama thalngul chu ka titlia ka nga ikut dinglama thalpo atla ang ti a inziaka khang rocket enge mozat Israel rama an ka lukha ka thakin an lo omta a so tiang bokin Ezekiela thau chuan heti hian in ziaka Israel tlanga ti chuan nang le isipai rwal le inena mi pui kha an tluhlumang ti angin reisia po chu tlanga chuan aron thlum ta ni he Bible hrilhlawk na hi aron thleng dik chauzela Iranin Israel abe na hi he hrilhlawk na aron thlendik na turata na ahlim tha ani a reisia tlanga athlona a aron tlak hlumi ahlim tha ni chuan hun local tura Israel beitu te chunga thleng tur chu a sha thiam thei mai ome manlai thlarau te Daniela achangin kan han soyanga Daniela le achian te kha sala shwayin anuma Babylon sala an shwaya khata khanin pathianin anhena thu aron soya pathian aron inlara hunhunga Israel namchunga thilo thleng tur kha aron mutirani Daniela bungso ma khan heti hian in ziaka Persia lal kura kumthumna chuan Daniela aming bel te sajara an watne na chuan thil alo langa chu thil chu adikania chu inno na ro pui takani tin thakhatna ni somhni le ni linia lui ro pui tak hidekel kama ka omlai chuan kamit ka hanlen chhawangai te mi puanzai sina in thuam akonga ufas rang ka chak thiang hlima in cheng hi alo oma ataksa po berul lung angania amel chu kol phelanda nang amit te chu mei khon warang aban te le ake pha te chu dar tlemi yang achong thom chu mi pui thom angani heti lai hmuna hian Daniela hian inlarna ro pui tak a hmu a tin Daniela chuan a hlau em mani ti kan hmu kha ti chuan chu chuan a hne na hlau su Daniel I pathian hma in ngai tlom tu le she thiam tura I thin lungi pek tir nia changkha ni thu te sungai thla gania I thu te wang chuan kalau kalani ma se Persia ram ho tu achong bullama a inzia dan chuan sar malut paras ti ani Persia ram ho tu sar malut paras chuan ni somhni le ni khat midau dala ati chu vantir kau ro pui tak me lo do dal thei thil chu enge ni ta ang sar ti omzia chu lalfa pa ro rel tu thu nei tu alu ber soina nia mahu chu lalram soina ni englalram nge soyang le paras lalramani Ezekiela bungsom thum paria le thum ko a soyang che kha heta hian ron mang le ni chu Persia ramani Persia chu Iran ti in tha ga ni to kan ti kha sar paras su enge ni kan ti chuanin thlarau swalani ani lekha sar paras thlarau swa khan engwangin nge vantir kau Daniela hne na kal tur kha alo dal asan chu pathianin hunhunga Israel fa te chunga thil lo thleng tur a hrilhlawk tur kha daudala shatir lo tlat atumani Mikaela khan Daniela hne na khan nakin lama imi te chunga thil lo thleng tur te sha thiam tir tur che in tu na hian kalau kalani inlarna chu ni tam tak nuwa alani don siya atia imi te chunga thil lo thleng tur ti a soi chuan he hrilhlawkna lo thlen na tur chu Jerusalem a ani dona Daniela chipui te Judami te chunga thil lo thleng tur khani aron hrilhlawk ni Su temple po chu sakturin an labuat sai meka heng zong hi thu puan nen khan a inzom le vek don ani Krista dal tu antichrist te hun top te le
Mesia aron kirle na tenen khan ain zom vek don ani heng hrilhlawkna hrang hununga thillo thleng tur te hi khasar paras thlarau swal khan na sha thelo na tur khan alo dangtlat ani tin pathianina ahnam thlan Israel te chunga aro puina ati lan na tur daudal tlat tu tur thlarau hi a omve shimshim boka chu thlarau ron chhuana chu Persia hi ania Persia chu tu da chuan Iran hi ani Israel daudal na thlarau shimshim hi tun lai hian atam chaudon ani sar paras chu Iran ramro rel tu tia lelin thei ania chu Iran chunga thlarau swal an mani obetlat tu hi ani he hununga Israel te anon din chwa don hian he sar paras thlarau hi ron khoi che tin omvele che don ani chuwang tak chuan alom Iran hi he khovel pumpuya hian Israel nam ho em tua anron lan tak na chan ni Israel hian Iran hi amel makum hluna ni dia alo soichin chumi awang chuan Iran hian terrorist te a sponsora Hamas te po a sponsora chuwang tak chuanin October ni saria thil thleng po kha anma ni wang hian aron thleng thei ta ani heng thil zong thleng phe na hian thlarau swal na tho vek a omani hei wang che hian alom Iran hian Israel a huat em a ti chhiat a duwa a dawni chumi awang che chuan alom Iran hian nuclear weapon nei adu hemi phena anma ni thunun tu chu he sar paras thlarau swal hi ani he Persia ram optu thlarau swal hianin pathianina Israel nam chunga aro puina ati lan tur le athil tum hi hlen chua a om thelo na turin na satakin Israel nam hi adau ani hei wang tak hian alom khovel ram shang hian Iran hi an thu hnuai emo an control thelo na chan a chan chu an mani optu thlarau hi khovel diplomacy manga control mai thei ani lo awangin aomzia chu thlarau swalte khovel fin na mang hian ithunun theidon lo ti chuan Iran hianin athun hnuai thei tur ram shang kha azong ve renga rol rala che na te atam ema network kha asiam ve ani Middle East a chuanin Hezbollah te anlian ema Lebanon ate ti chuan mun shang entirnan Iraq te Yemen te chuan an sipai te anda a Gaza a chuan Hamas an ombokani chu mai ba ka Iran hianin Middle East a hianin ram shang pali athunhnuaya ada boka athunun ani